rui lo number 4 kher lo po rui lo zu en kim rui lo sa da thengin ka soi tilo lai nun hlimanga idam reinga pathian thui oina ani bok nga chuanin keima ang hian mau tuai khor rawang car te bike te camera te GoPro te engkim ai kachan vek to a keima anga iom hi ka phal lawa chuwangin rui lo laka lo fil hi mangche ti kha ka thu cha ni e